episode 10 in Janna chuan Chunya in bom aron ti po awangin biangte hlau lutuk chuan silai chu ada thla spy ho chuan an thunun le theita a bannoki chuan chu thil thendan chu step pachangin alo en ringa sangbia ma chuan tlan chwa an tumna chu a hlo cham thu shilin poisa omna chu azot ngala bannoki chuan a sha lo thu shilin chu bompa ka wang chuan li a chuan thil a sha theilo pha a room shana chuan an shwai tangala cafeteria lama chuan an mission te chu an shwai lut le a spy ho chuan sangbia ma chu an poisa omna an zota ani chuan a sha lo thu chu shilin Chunya I chuan bannoki chu azota voithuma chiar ma a poisa omna a shil lo ani chuan sangbia ma chu a tha tu thu a shila bannoki chuan sangbia ma poisa chu bedroom a thuruk thu shilin asoi chuak ani chuan tha a avo thu chu asoi tamaya chuti lai chuan su ho alo kalin juwa hne na chuan bom dang kam turin a shila su ho chuan yang roi mel ran chung chuan thinrim takhian tuma ti nat ka du lo ti in ka shil che ani lom ni a han ti a tuma a chwa to lo thu chu a shil ngal boka chifa na chuan reporter ma an mission te dam taka shwai chwa chu an tumber ani thu te alo soya te la chuan su ho a kolin bom an ti puwa mai awang chuan a thinrima a haw te chiama su ho a chuan run tlan chwa tir jok ila chatur ania a han ti a chuti lai tak chuan changsu a chu ron lutin te la chuan changsu a hne na chuan ligang mu a chuan zirlai te lo chwa pui atum awanga bom chu puak ani ti a sheta a changsu a chuan te la phone chu lak sakin bom an ti puwa thut awang chuan a fanu angai to a run chwa ngal tur chuan awa vauta a su ho a chuan him taka an chwa theinan chuan a fanu chu an mo thu alo shil ve thung changsu a chuan a fanu chu mu adu thu shilin an mu theina tura runda turin ati a chunyai phalna tel lawa su ho an alo phal mai awang chuan chunyai chu alo thinrim khople ngal an mission ho chu anin khom na chuan an chwai khoma ju a chuan biangte a le gwangte chu alo soisa a biangte a soi sakna sat to ema wang chuan gwangte chuan ju ke a chuan wanin gangbu an ti tura ati awanga ti an ni thu chu shilin nsp ho tu soi chu south lama chuan an zum angai thu chu a han shil ngala gwangte chu a beng thluta topa biangte a jok chu soi sale in silaya hanwak atum chuan yang roi chuan du tok turin aron ti a kuthak tuma a local chuan su ho chu a local ta hlau mai chunyai chuan juwa bula chuan yang ro in ani na soi chwa atum ani chuan aka thei thu a shila ma se thilo tok vela asiam angai thu a shil thung su ho chuan yang roi bula chuan apa in a hmu du wanga shwai ani thu shilin yang roi chuan phona byak chu a handila ma se juwa lo thlen awang chuan engtin ma achang lawa yang roi chuan su ho chipek chu a peita a juwa chuan silaya ron nor zuin akalta a su ho a chuan thil chul lo asoi ani chuan a thi tur thu a shila Mount Ogong tang achang chuan changsu ate chuan an lo thlira su ho le juwa chuan hmu theilawa chuan an lo veng ve renga changsu a chuan a fanu chu lo awin yang roi chuan trapur hian a that thu chu a shila a unau pa chu chetaka thla tur chuan a shil ngala su ho chuan thi adu lo chuan di du tok turin atita a ma se yang roi chuan min ron chanwat ro tuma hi ga ring theilo ti in a han awa juwa chuan silaya ka ngalin ansp ho po chuan an ron kapa juwa chu chukma sa in an ka chan chu chunyai bula chuan soin tuma ka ring theilo atia I chungchang a soidon awanga kap kani alo ti ve bok su ho chuan yang roi chu ron shwai chuak ve in ka soi anga ti tur che in ka ti che anilom ni ti in su ho chuan yang roi chu a han hawa chunyai chuan yang roi chu ron be in tuile ei tur reng reng pelau turin su ho chu a shil pha ta a changsu a chu an be sa lo le tin su ho anen chuan an hanin bia a changsu a chuan engwanga kap nge an ni ti le a fanu chu chhuangal turin thinrim takin awashila ma se su ho chuan an mission zo ma chu an chwa theilo thu chu alo shil leta ti chuan vo ngalin domaron lului an tum ani chuan a fanu chu a thi masak ber tur thu in avolet ve a
changsu a chuan thinrim takin yang roi samjai khatpo a khoi ani chuan a tha vek tur thu a shila anin biak zo chuan te la chuan a fa pathi chu vote an hmu theinan mangjok turin alo ti a changsu a chu a in sum thei talo te la chu hnekin ka fa pa ka sun chi a ka fanula an shenga vote chungchang ka ngei tua thei ring ami ati a an operation hi a hlotling lo ani chuan a thama sak ber tur thu a shilbok chuti mek lai chuan an shen zir lai ho chung te chu dom po na chuan an local khom ve boka te la chuan su ho a chu vakol le in an mi shen te chu an hi mem ti shat nan camera arunda anga anom dan ve zong zong chu record vek turin ati a chunyai phei chu tilang nge nge turin ati a chunyai chuan su ho hliam chu a hmuwa a tuam saka i taksa tun thlengin ila enkol uluklo ani mo ati zuya su ho chuan hanai chu dorma chuan arang thei angbera run lu tura an mamo thu shilin south hawin north haw chu poisa mangin an zawaya an tha theinan an biak thu te chu ashila chunyai chuan an ho tu ten him taka kan ho thei tur thu min tiam ani lom ni ti in an ho tu te thu chu arin hlel le rin hlel lo chu a han zo ta su ho chuan ril rufim ka man do na piangin kan ho tu te ta na ka rin om le rin om lo chuan lama run mangzia su ati a thinrim takin professor hana ru bonan khan kanun der thonga ka da a south korea how politics wang mai ani ti ka shelo kan ho tu te ka rin em awangin engkim ti tura min ti zong zong ka ti veka ati a an agent gyam chola ama nunna alak angai pha kan agent dangtela west tuipuya an thiveka ma se an thi chanchu kan ramtan po nilawin south korea ramtan ti in ril run tak chuan a han soya chunyai chuan an ho tu ten mithita te ho chung chu poisa tam tak an pedon thawalom alauti a ma se su ho chuan ril run takin an chung te chu an poisa don awangin an kosak zia pha ve deu ma se tu nu le pa ma hi an fa te thina poisa an don an man awanga him an nom lo thu in a chang le ta chunyai chu gangmu le warden bula chuan kalin gangmu hne na chuan engtia ani na dik tak chu she chuak nge ani ti a han zo ta nirya hnu maya chua che u ka tum to asin le ati a basement na sheng ri tur chuan thu apele ngala basement a chuan yang roi chu alo sa to a warden le gangmu a chuan a chat le chat lo chu an zot ngala su ho a chu basement na chang chuan chawin yang roi chi pe chu a char le a li a chuan ron kau thutin ring takin su ho a chu abeng chu adam le thwai tur thu ashila su ho bula chuan chicken noodles a ei chuan adam mai arin thu ashila su ho a chuan reilote ngak turin alo shil let boka su ho le chunyai te chu in hmule in te la chuan an mission te din mun an sha du awang chuan camera aron thon lu tur thu chu ashila chunyai chuan alo phal maya ma che hana I chu tom chunga lo keng lu tur atan adu lo thu chu ashila ma se su ho chuan lo hnialin hana inge angai thu ashila chunyai chuan an hau tu te thu chu ring hlel lo turin ka shil che ani lom ni a han ti le a su ho chuan kan hau tu te ka rin hlel awanga min shem don ani chuan an thil ti dan vel le thudik ka sha chian angai alom ba ka kanaute nun na ain ngata ti in achang let ve a chwa atum chu chunyai chuan silain aron ka pa ma se a ka fulo hlau su ho le te la chu in bia in hana I chu camera ne ron lu tir turin ati a chief ana chuan reporter gala le hana I chu tu na chuan an man ti alo shil ve a te la chuan agent dangan lo tir ang ati chuan su ho chuan du lawin minute som thum chunga ron tir tur chuan ati a te la chuan darkar khat angai ati a phone an da ta a chunyai chuan ban oki chu an lam achang turin alo soma sum tam tak a pek tur thu le an mani a chan pui ti chu pon lam ho chuan an shar lo tur thu a thlemin hana I chu an lo chwa tir ve me ka asi hnuaya a tape thu ruk chula in dom chunga lut tur chuan a in pe ta a gangmu chuan warden hne na chuan an dom chung chu yang roi wanga ngai thlak ruk na da ami ti azota ANSP director fanu anisia protest alo zom ve pal tak hlawin adin mun in sha du wang emni a han ti chhun zoma yang roi chuan keima wang emni alo ti ve ngala ma se an warden chuan nilawe lo thei lo wanga ANSP hota na spy ka ni a han ti a
yang roi chuan ani le jiang mini chu protest na atel zia sia ngatinge idan lo a hanti a anwar den chuan athil lo ton to chungei twale in chutia mun sang tak achanga namthlak tum tu chu chief analek chu lo ni in chief ana chuan anwar den chu North Korean spy a alo pu a anin khom na lama chuan ban oki chu zirlai thomno aruk sak manga ron in belin chunyai chuan tun achanga ban okin aven to tur thule athu oilo apyang chu ama thu oilo ang anni a khongai na nei mia lawa an tha tur thu chu alo shila heriangi chuan lo hnialin nopang anga min ngai ami bannoki ven kan ngai lo a hanti chu bannoki chuan a beng ta pop meya heriangi thinri min hanben let atum chuan bannoki chuan silain atin tamai midang hau zongjong po chuan an hlauta a hanai chu lo lut thein finfiana te po chu alo kenga su ho chuan tei la le nor thau in biak na chu a han ngai tha a ta chuan spy hau zongjong tha vek theina thu an pek chu angai tha a su ho chuan apa thu pek ani aring theilawa aruma tang chuan achuak wata Resiang River 1 chu avabia a ma se chu pa chuan engma a shil lawa chunyai chu aron lut ngala enge athil ti vel chu a hanzo ta engma ati lo thu alo soiwata changsu alo langin nor thaulam chu avabia a afanu chu an spy te hna chuan chwa tur ti turin alo ti a ma se suryang I chuan an millions ani ni thum chunga an ron thon masak phot angai thu alo shil leta su ho an nor thau thupek arem khom chuan an mission te zongjong chu election lo omle ma a that turin thu an ron pe a su ho chu pindan thim taka thu in a in ngai to wangwanga apa in a thlau thla ti chu a she thiam ta a apa hi apadik tak ani lawa an te line a kar lo ti dingin chanpuina adila apui ani chuan a rullet ngei tur thu a shil awang chuan a hne ve ta dewa fa atan alata a alo mangai tak tak lawa atana achang kai theido na wang chawa fa atana la chu lo ni in gangmu chuan silain chunyai chu alautina su ho chuan nor thau chu phatsanin chunyai silai chu aron lak sakta a ole khatizong kha snowdrop episode 10 chelo ni leta like subscribe comment le share te kha minoti sakzel tu chewin in khongai na karong en tak mewa kan channel in lo thira in lo ngai thla ka wangin lom thu kan sei boke